ole hei voin hian hun thatak mai kan nei thei dona hei Church of God 7 Day Mizoram Conference noya media cell department hian pathian thutak le thudik puandarna thotomin rongbon na nei chho meka tunchum hian pathian thupoimo tak mai kan zir ho dona hundang zela pathian remati chuan thupui sang mangin pathian thu hetilai channel a hian kan la thlir ho zel dona ne ngai thatu tele hetilai lo thlir ve tu te poin pathian thu thatak tak kan ngai thlak turte ngai thlak bai sei chungin he channel hi ngai ven thin turin ama sai ka som du chiwani le voin hian pa le fapa ming thiang lim ti chungchang kan zir ho dona he poimo khop maya ngun takin min lo ngai thlak sak don ni ti kha ama sain ngai thatu te kan cha ma satu chiwani hei ming hi an poimo khopa kan hriat chian te hi chu kan mol piat ngot ngai lo vane an ni na mai ni lovin an ming hi kan hretel nge ngai thrin ne mar an ming em po kan hriat lo hi chu kan hre chiang ri lo thrin tina ani mai thei chu tiang chuan kan mi hriat chian te hi chu an ni na te an din mun te mai ni lovin an mani kha tu nge an ni ti hi an ming a kha kan hretel thrin ani chu tiang chuanin hei ming hian zia te ni na te tin hun kal to thila ro hlu ang chi te ming that na om to sang te chu tiang chuan hriat reng na thil te le in lai chi nang te hi keng tel thrin ani chu tiang chuanin pathian thua po pathian fopa khanin chanjin thra zona bung som chang som thuma khan keile pa chu pum khat kan ni ti kha kan mu ne pum khat chu in lai chin an ne yang ti kha arin theya chu tiang chuan pa le fapa po hian ming chung chang an in lai chin nei an nei arin om plat ne chu wang chuan ming he poimo ema bible lami ming sang kan mu te po hi engamo an mani mi zia emo chuan masa kal to te ni na emo thil ro hlutak in phum emo ming thapna hei mizo pi le pu te hun lai point ro se voin thleng point kan ming ma lal chumi khami kan ti fowa pathian kan lal pa kan nei chumi ming kok te chuan kan in phua sak fo thina ni chu wa chuan ming hian om zia te ei hriat reng na thil te le in lai chin na engemaw tak hi keng tel thina chu chu ming poimon em ani hei sa kho tam tak hian pathian biak kan nei thawa kan thria mani biak pathian ming shelo hi kan tam ang reng khop mai ne chu da po chun sa kho tam zok chuan an pathian ming en ratlat mai ne antinana muslim sikh kan ti te poni ro se allah antia tin hindu pa poni ro se tiang khan ming hi an ratlat ani chu an pathian an biak pathian ming hi amar chu christian sa khwa hemi kausan vonin ang lo sang christian sa khwa hian mani biak pathian ming shelo hi kan tam ani mai thai chu tiang chuan a chan chu tu nge I pathian ming tia kan in zo te hian o pathian te tin min chang mai thina ne tu nge pathian chu o lalpa te an ti le maya chu tiang chuan lalpa ti le pathian ti hi ming emo ti hian om plat mai ni chu pathian god kan ti hi ming emo ti an oma chu tiang chuan lalpa kan ti lord tia sap chung kan muang hi ming emo an ti tlat mai ni chu amar chu pathian ti le lalpa ti hi chu bible ata pon ro se hoi hom na le za na en tir nan hian lalpa ti in ziak tam tak ki kan mu ni chu common noun anga apan na hi atam ne ni na le din mun pathian kha ming ro pui tak nei tu din mun ro pui sia tar lan nan khan pathian ti le lalpa ti te hi man fo ne le eng pon in sera pathian thu lo nga lo chiari la thu fing te bung som thum chang li na hi lo en tiang tu nge ni wana chho to a lo chuk le chu tu nge ni akuta thli hum khom tu chu
tu nghe ni apuana tui phun tu chu tu nghe ni kol kil zong zong te ti nget tu nghe ni aming tu nghe ni afapa ming poi shi em tin thu phing ziak tu chuan pa pathian le afapa ming chung chang zona asiam ta ne chu chu ngai thatu te zinga hian engtin ne kan chanang tu nghe afapa ming poi shi em tu nghe ming I shi em atia chana chu pan hin om thing ka ring a chana chon au shi e kan ti lo vek le ka hello ti hi kan chana ani ri no mane chu da chuan kan zir tura poimo tak mai chu pathian hi ming tianga yan oma lalpa ti ming emoti a I hrian oma chuta chuan kan zir chhuwa tura ta na hian tu hinge pa pathian ming chu enge ti le pathian fo pa ming chu enge ti hi zir chhuwa kan tum don ne le ma sabberin pa pathian ming hriat chhuwa kan tumanga pathian thu lo chiar le tai ila Exodus bung thum chang som pathum atangin chang som panga na thlengyan ilo chiar te ang tin Mosian pathian ne na ngai te Israel thla te ne na chuan zuk kalin an ne na in thla tu te pathianin in ne na hian miron tirani zuk ti la tin an ni chuan ka ne na tu nge ni aming chu lo tiang sela an ne na chuan engtin nge ka soyang ati ni chu pathian khan Moses kha atir dona chuta chuan Mosian molmang taka kan pathian chon chu tiang khatiang chuan min ti tire ti ngot kha adu bik lo ne a phim khur vele ne tu nge ini ti an hriat ve ngai lom engtin nge tu nge ni aming chu ti min zo tang sera engtin nge I ming chu ka soidon tin pathian ne na khan azot le ta ni chu chuta chuan chang som polina tin pathian in Mosian ne na oma kani atia tina ne na chuan nangin Israel thla te ne na chuan oma chuan in ne na miron tirani ititur ani atia poimo khop mai pathian ming chu oma tin mizo bible atang chuan angai ruat the maya amara chu oma anti top maya chu a felnel do mai theya ti chuan chiar chun zom ta ila tin pathian ve kin Mosian ne na chuan nangin Israel thla te ne na chuan lalpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaka pathian le Jacob pathian chuan in ne na hian miron tirani hei hi kum khua aka ming chuani tin hei hi chuan zong thlenga mi hriat a rengna chu ani tiang che atile ta ne kum khua aka ming chu ani chuan zong thlenga mi hriat rengna chu ani tiang che atine adai rei le don tin ani chu ti chuan hetilai lo en tai la he kan muang hian Hebrai chonga pathian ming kan tar langa ti chuan asap chong ihan soi vele bokila this is my name forever and this is my memorial unto all generations atiane chuan zong chuan om lai se tur thlengin hei hi ka ming tur chone ka ming ani ati top mai ne chu tiana lema te pokan muanga asap chong aina chiang le zual thine chumo God also said to Moses, say this is to the people of Israel, Yahweh, the God of your ancestors. In thate in trobul tate tan zong kaping atia Abraham pathian Isaka pathian Jacob pathian chukan pathian kan ti ve pokani abigi mizo te pe chon kan chong try na te po Abraham pathian Jacob pathian Isaka pathian kan ti kan chong try pathian na thil te pokan deal thin chu tiang chon kha Abraham pathian kan pathian ti kan chal ve poka kha aming kan hriat hi apoi mo mai ne chu ti chuan hai Abraham pathian Isaka pathian Jacob pathian Israel te pathian ming chu mizo chong lelin na chon omakani ati tamai boksia tu nge aming tak chu niang ti hi zir chu angai ta ne he kan tar la nang hian en ma ula
Yahweh chu Hebrew trong chuan he vào he yot ti thumal horop ho kha mangta ne chu Hebrew tetragrammaton an tia chu thumal rem khom ina asiam ni ta ne chu akara vowel an data a Yahweh tin lam alo ni ta a soyang khan hei hi kum khwa akap ming chu ni a tin hei hi chuan zong thlenga mi fiat a reng na chu ani atia chu wang chuan ke ni chuan thlen kan fiat reng na chu ani tlat mai ne chu Isaiah bong somli pan hi chang ria ta chuan lalpa chu kani chu kap ming ani tin mizo trong bible kan bua ni ma sel a trong bula kha lalpa ti po kha Yahweh tin da ni chu miom je chu zon lai Isaiah ne na in pon na po Yahweh chu kani chu kap ming ani ala ti fan ani chu Torah kan ti Mosia ziak kan ti pi lam no dai a po khan kap ming chu Yahweh ala ti fan ani ti chuanin ani chuan omakani ti in mizo trong bible hian a leta Yahweh Asher Yahweh ti ania a trong bula chuan chu mizo trong a hian lelin te po hi a har ve poka bible letling tu te po hian a lelama chuan letling thiam khop me a fun ki mang renga omakani ti hi tiang hian mizo trong chuan ada thei inarin oma keima kani ti na te omakani ti a lelin ang te tin lo om ro se ti te pona lelin the ni lelin da ne tam khop mai lo ne ro se ti te chu ti chuan a lo om tam maya ti na tluk te po ani chu tiang chuan amara chu khat tiang zong ka pathian ming om zia soi fia ngai lo khan pathian khan a ming kha pe to a chu Yahweh chu ania ti hian lo en le tai la thutlung ma sa khan lalpa ti horop pui veka ziak ani chuan Israel ta pathian kan pathian Yahweh soina ania pathian tina pathian te soina Elohim nen man kop ania Yahweh Elohim ti ani chuan lalpa pathian tina ne chu mizo trong bible le lindan ani chu bible le lin kan nei hi a boy thak ang reng khop maya English Bible lama po lalpa ti Lord tin horopui vekin an siak thina chumi zui chuan mizo Bible la po yan lalpa ti hi man anita ne ti chuanin lalpa ti hi kan soyang khan pathian ming ani lo kan ti kha Yahweh omzia ani lo vani a omzia niom berlang chu om ti hi ni a I am tina po akok bokani chu Yahweh Asher Yahweh tia trong bulina da kha keima hi Yahweh kani ti khani a kan fiat lana ta na thwa chu juda ten hun local se na an pathian ming chu an za zia en tirnan ani angin an lamri sheta chu wangin pe hel na Yahweh ti alo oma pia kan Adonai an tia chu lalpa ti na alo ni le ma ka lalpa my lord ti alo ni ta ti chuan Roman Catholic mithiam te lelin English Bible point the Jerusalem Bible ti le the New Jerusalem Bible ti a chuan Lord ti velovin Yahweh tin an mang ve tlat mai ne chu apoi mo khop mai ti chuan a chiar dana chuan tun malam chuan juda ten Yahweh chu Adonai tin an chiar bera ni marsela a aya serle zo aniang chu tuna chu Hashem an ti ne ming chu tin an ko chu to zo kan chu the name tinia ming chu anti chu tiang chuan an lam ser em chu mi an lam ser na chu setana hian thiam takin amang te po ati theyang chu ti chuan tuna chuanin ming tak khu bowin voin thleng mai hianin ming ni lo zon kan lam na leya ming tak hi kan fetalo hi apoi em maya abikin trong bul lam mu ve thiam lo le hre thiam lo te minol pui te hian hemi konga hian har sam na kan to fo chu wang chuan minaran rongbol tu ko hrana mi thatak tak te ta na po tun hun hi apoi mo em ton ni ti chuan thutlung thara chuan thutlung ma sa Israel ho te pathian ming Yahweh kha Septuagint lelin na chongkam curious Greek chong ani chu man zoi ze ania aziak dana chuan horopui vek mang zoi to lovin pathian soina ni point lalpa ti anita
curious anti lo le theos ten tia ti chon mizo bible le lin chat ani lai khanin yewe mingatana lalpa ti hi ledling tu te chon yahwa ti ve mai khan rotani kan mi ma sa bible ledling tu te khan mizo abin bsi tein din puilin tak tak ma khan ma se thu nei tu sang zokin an rem ti talo ani ome apo yang reng khop mai ti hian han en taila pathian ming hi ring tu kau ran sang ten lal biak na kan tia lal chong trai na te kan ti maya chu tiang chuan kan soi china chan chin trauma thai zek bung ruk sang ko na chuan chu ri chuan nang ni chuan he tiang hian chong trai ru kan pa vanami i ming zom ro se kan ti kau ran zong in he thu hi kau ran tam zokin kan bang ani chu kan pa vanami i ming zom ro se kan han ti a ni ma sela a soi tu trong trai na mang tu te hian ming zom tur pok kan khiat bok si lo chuan ngai tu angai ni chu chu wang chuan lal biak na soi tu tam tak te hian pathian ming kan ti zom tur poka kan phelo bani apoi mai ni chu wang chuan in he thil kan soi lai te hian pathian ming i ming zom ro se kan ti lai hian eng ber nge lo lang pathian ti tap nge lalpa ti mai nge nia yewe ti zo hei apoi mo ne kan ngai tu ngai lo thil te po ni mai the nia tin adang le chuan ti hian en ma le la Leviticus bung som hi pali chang som paruka tin lalpa ming soi chia piang chu ti lung nge turani mi zong in lungin an de nge turani lalpa ming an soi chia chuan ram dang mi po Israel mi ni lo po kha he rama mi reng po ti lum turani ati ta ne chu wang chun pathian ming hei tun lai chana yewe ti te an phiat hi chuan mak an ti an nui zat let ning thin nei chu pathian thu chuan khang mi te ang kha ti hlum turati a phal lo wani chu pathian hian a ming soi chia ta hi ram dang mi po gentle mi po nam dang mi po ro se tu te po mi hring reng a khan a hok vek mai nei chu wang chuan heng tiang thil te hi apoi mo em maya Exodus bung sam he chang saria po thupek so ma khan lalpa i pathian ming ilam mai turan ne lo lalpa chuan a ming lam mai chu thiam lo chan tir lovin a chhuwa don si lova tia hei po kan chiar thin ma se lam tur pathian ming se lo he kan tam ani chu wan lam mai chu sei lo lam tak tur pon lam mai tur pon pathian ming ber fellow tan chon a him phian mai the ni a eng mo zong chuan amar chu he tilai thu te po hi pathian ming lam ser lam ai ma chuan ani na dik taka mang ni na dik lo le enga mo ma ni in thiam na turata na pathian ming anarana lam kha arem ti lo khane maya tin he tilai hian hei mi zo zinga te po ming kan in phu thina ta chuanin pa pathian yewe ming choi moi tu kan ni po in felovin pathian yewe ming ken tel si kan ming kan put poi kan thelo fu mai ni chu ei mi zo tlangwal mi zo thalai mi zo pa po eliza ti ming pu te an omang chu atong bola chon elia wo ania chu yewe chu ka pathian ni tinani eliza ti te hi ani na taka chuan yewe ming trom a sak ani ti hria tlat tur ni chu tiang zerin Isaiah ti te Jeremiah ti te Ezekiel ti te Mika ti te Zephaniah ti te Obadiah ti mizo ina Bible book ming zon le te ming kan soi te hi pathian yewe ming trom a sak vek ani hei te hi apoi mo em maya mitam tak chuan Jeremiah ti ming te kan puwa ni ma sira yewe chu fele mia lo nui zat le tai si ang minga khan yermehu yewe choi moi tu ani na in thele mi asiravin chu tiang chuan ming te kan lo fo thina heng te poi mo ni soi tur tam tak oma Hagaya ti te Zakaria ti te Joel ti te hey Yoel yewe chu pathian ni tina tania Noel te po hey Christmas te po akal jari chu wang chuan atong bul pathian in apek dik
tak shelo hian asap lamte ami zo trong lam aten kan riat chin ani to thina hei hian pathian ming hi ati bonus em maya cho wang chuan mi tam tak rau lam rau changte nge biak ina hallelujah amen tia chama soi vak hallelujah tia pe vak thin te hian yewe ming an lam tel ani ti femia lo te hian an hallelujah thin ne chu wang chuan hallelujah ti chu yewe ya hallelujah chu yewe chu fakinom ro se an ti ne chu wang chuan heng zong te hi riat chian a poimo em maya chu wang chuan heng ming putu te hian pa le fa pa ming thiang nim tromin an ming te an sa ti an thalo na sa to em mai ne chu wang chuan in pathian ming riat hi a poimo a kan biak pathian ming kan riat hian keima ni nu na le pathian in kara en kim hi a chiang thina ni le ti khan nakina kan khai khomaga tuna chuan pathian fa pa ming a lut le ri photina chanchin thwa luka jek bung kha chang samthum atang chang samthum pani kha kanen chuan tin van ter ko chuan an hena mari lausu pathian ngai sak zong ini ngai ro irai nga fapa ishringa nga minga chuan isua isatur ani chu million ala nianga chungnung bera fapa antiang lal pathianin anena atha tu davida thut pha chu peyang atiane hetila hian mari ti hi atong bul ama ming tak zok chu miriam ania judami pasal josepha ania ama taka chu apalama chun levi chi ne ti chuan vantir ko chuan anena atia vantir ko hi gabriel kan tik gabriel ania chu ti hian ngai to taila mizo bible le lina chun atmenga chuan isua isatur ani ati maya yewe vantir ko gabriel khan miriam in hena khan jisu isaturani atiang nge isua isaturani emo jisu isu jesus isaturani aron tiang nge nia an mani chong takin yashua tin asoi zo rong ti hi zona aom the ne hey nia mizo bible hian ming chen hian min le len sak vak maya le lama chuan alom kan leili na adu lo plot te ani lo chuan ting hrim chu khovel tak po hian kan in thak sak mai lo thin ani hei india khole tuini to sa ming thak tur hian kan riat mai ta na chuan khovel mi hring ming po hi thak har sa nia india khole tuini ta hian masabera chuan kan identity fina gadget office a thelu angaya enge kan thak chan enge hetia kan ming thar kan putdu chan te riat tira ro ngaya magistrate kan kalanga affidavit te kan thelu tanga ti chuan an nin min pom sak nuwa kan ming thak na kha advertisement chuta po tol chung satlem mai lovin enge mo huap zau do chanchin buate kan chhuale te ngaya kan ming man mek te ming thar te ti chuan kan address te chuta chuan ai man te nei nei chu ming thak tur hian internet ta khan lo search mai ma ula ming thak tur hian mizoram ate hi chuan mizo in thian thakna mang hian man te po hi anin church sang lu tuk lem lo te po ni mai theini mar chu cheng sang kha tang cheng sang a inkari ming thak tur po hian an neu ti na hian an choi thina nei chu chuta ming thak mai ni lovin thak zon huwa khang kan record zong aadhar card kan ti te passport kan ti te driving license te kan academic certificate point ro se kan bank statement le account rang point ro se chu tiang chun thak veka lo ngai ta hey alema kan mong hian ai chumi khami khome chu chumi fapa chu tuna chang chuan hei ka mingani ti ka hriat ti re ti te kha chanchin buwa te kan chua ngai ni hei wang lai ni te po kan mu fo thinang do hian chu tiang chuan mi hring ming ma thak hau tak to ani chu pathian fapa ming thak a ti dang lang chhodan hi lo en ve hrimila bible a chuan pathian van tir ko kal tlangin sakdan anaya chu yeshua ani chu mesia ania te chuan greek
trong in lệ liền lâu ni ta chú ta chuan Yeshua achu Jesus Christos tin lệ liền lâu ni a thì chuan sắp trong Bible kan lâu này lệ a chú ta chuan adang về lệ zel ta Jesus Christ tin an net linga thì chuan mizo trong in Yeshua Christa tin kan nei ane chú cùng sáng khát zariat som của panga khan chân chín chua lúc ziek lệ dâu han ziek kha missionary a local te Reverend F.W. Savage lệ Reverend J.H. Lorraine te khan min phua sak ve lệ bokan ni chu ti chuan fa pampinga Jisua antia pa minga Jehovah tin min da saka ti chuan hunan kal te ta kum sang kha zret som ko le paruka pa minga Jehovah antia chu Jehovah tin min thak dang lam sak le a ti chuan pathian fa pampinga Jisua anti po chu Isua tin min ti dang lam sak le ta ne chu tiang chuanin sap upa le pu buanga kan ti te khan mizo te ta na Bible thanem nga taka min le lin saka khan chu tiang chon min anda sak lo maya alomom kan ti rual hian kan chan chin cha min pek dana hian lungoi thak lo hi chu om ve to vane te chuan lal Yeshua ping thak thiang lim tak thak na chu ti hian kan lo nei chota mara Bible lo pianga marata na Jesu tin an lo let ling le a bom garo kan ti te khasi le riang Hebrew lampang te Jesu tin min lo da sak le ni ti chuan gang te le marta na Isu ti in le lin le lo le ta he mi zo nam peng hang rang vai pe te ku ki le pai te a chuan Jesu tin an lo da le a falam te haka te tidim he mi lai le chin kan tiang chiat Jesu an tia ngai tua chiang teng ho Lucas zia ga ter ko te thil te bung ngai chang som pane chu ti hian te klat mai ne chu midang tu man ne na chandam na omlo van noya mi hring sak zinga min chandam tur ping dang re na omlo atti ni chu male chu ti ni chi chuan mi thanem ngai taktena Bible kulata ya mutmu po tu lem lova an thanem ngai zar min le lin sak phena hian min chandam thei ping hi an dan lut lo menga ti hlom tok ani chu wan chuan Bible chuan van noya mi hring sak zinga min chandam thei an lo ti ani chuan van atanga Gabriel kan ti van tir ko ping sak ero kha chuan min chandam theia chu ming chu enge kan ti chuan Yeshua kan ti khane ta ne sen khan mi hring ming hi trong danga le lin kol chi he ani ngai lo hrim maya man atang to India zalera min sual chua sak tu kan ti fo mai man magan ti po foin thleng in man magan ti ni mi zo pa ta na po gandhi kan ti maya Elon Musk tunlai khovela mi ho saber mi ho saton to kan ti apo Elon Musk ani reng thobne riang tan point ro se gangte ku ki tan point ro se an leili na du emo du le Elon Musk se ming thak lem dam kan thak sak bok lo chu diang chuan Mizoram kan chief minister ni mek pulal du om point ro se khoi mun na pokal sela an lam thiam lo chung point lal du oma anti ram chu tiang chuanin mi hring ming ma kan in thak dang lam sak ngai lo ani Philippi bung ni chang som pakhata thian a in zeka pathianin ani chu Yeshua pathian fa pa sin ani na sat takin a choi moi ve ta thunga ming zong a ming chung nu ber chu apeta atini chu mi hring ming po kan in ti chung nun pui line ming zong a ming chung nu ber thiang lim ber mai apeta atia chu wang chuan Yahweh chu pa ming kan ti ya lai tro min pathian fa paminga ya suwa pathian ya chu chandam na ni Yahweh chuan min chandam ti na ni chu wang chuan ya suwa kan ti hian pa alam tela fa pa asoi tela chu tiang chuan pa le
ke chu pum khat kan ni atiam anin lai chi na kha minga alang tel nga ni chu tiang chu alo ni a hei hriat lo wanga ming thiang nim lo hel hi chu a hriat thiam thei mayanga amar chu kan hriat nuwa po kan hel lui tlat ani chuan mi pathian ming to na dik tak ani to thuang ti ka soinga mane chu wang chuanin apoi mo em mai ni chu Hebrai chunga chuan Yeshua ti an no ni ta Greek chungin Jesus ti an lo thlaka hei po hi ani na taka chuan Greek chunga y anga lamrik ya anga richuak horop tidang lam tur khan sa phawin j alphabet hi an nei lovani atira chuan chu edi sangkha zanga somruk panga nuwa khan an lo nei ta a chuta chuan j kha I aya khan e aya khan an tidang lam ta a Greek chunga an alphabet horop e tile mizo chunga kan e hi ai nang chi a sap chunga chun ai ani da ya mizo pa lamrik le Greek pa lamrik hi nang chi ni chu j a an lo thak ta chu Portuguese be sa khan be sa khan amang chan ta chu ta tina chuan yewe ti te Yeshua ti te kha j angin alo j da ta ka chuan sap chunga le lin na khan Jesus Jesus dia Greek om kha akma ai aya khan j an da ta ka chun Jesus dia lamrik ni talo khan Jesus alo ni tatai mai ni chu tindel Bible tindel khan sangkha zanga sumhi parwa khan alo mang chan ta ti chuan chu mi chan alo chuan tir ta ni KJV a po anu fe a dei ni chu tiang chu alo ni ta ti dang lam chho ani na sa em mai ni chu ani chuan ke ni ti dang lam chi ani pathian ming pa ming fo pa ming hi Psalm number som sri pakwana chang ruga chuan ti hian ai jeka nangma shelo nam tin chunga hian ithin ur chu lei buang che I ming lam lo ram chunga te po ati chu wang chuan mizo ram te po hi in ngei tu kan ngai nei chu pathian ming hi kan lam bewem ti hi ngei tu chian ngai chu wang chuan pathian thin ur lei puak naram kan nim mayang ti apoi a lom em maya chu wang chuanin nangma shelo nam tin chunga Israel fa ni lo nam dang te ho asoi ni chu I thin ur lei buang che engwang mo I ming lam lo ram chunga po ati chu wang chuan pathian thin ur na kan tong buak lo na turata na po hian kan felemo fello emo pathian ming lam shim hi alo thadon ani chu Jeremiah bung som cha som ni panga chuan ozemi nang sengai lo te chunga le I ming lam ngai lo te chunga I thin ur na hri thlang che Jacob an Ezova ani an Ezova an Eirala ache naram anti trieva ozemi nang sengai lo te chunga le I ming lam ngai lo te chunga I thin ur na hri thlang che ti chu tiang chuan pathian ming hriat le hriat lo in kara po hian pathian nuk hi kan khoi phatlat ani chu Jeremiah vek bong som ni pachum cha som ni pasaria chuan an ni chuan an veng te hena an mumang hrilin kami te kaming theihil tir an tuma an pa ten baal awanga kaming an theihil ta ang khan ati kan soita kan khan Bible thanem ngai takalet ling tu te po hi pathian nasa taka pan rol hian an lelin lai me kian sual hi alo cheve thin ani chu an veng te hne na an mumang hrilin kami te kaming theihil tir an tuma ati chu wang chuan pathian ming theihil tir tuma pathian ming thai bo tu te hi an tam to em maya chu wang chuan ai thazok ni oma lang te hi min da sakta ania chu wang chuan heng te hi pathian thu chuna kal thlat tani ti hi kan thria ta poi mo em maya ani le ming thiang lim chu kan za pui tur ani tu na chu kan thata ming thiang lim kan za pui tur ani a chan na chu Bible atang bok in loin pe ila Chronicles pakhat na bung som paruk chang riat hei hi
Sam za panga chang khat chang nia te Isaiah ziak bung som pan hi chang lia te khan anin la chong ta ni lo chiang o lalpa chu chu yawe ti turani mizo tong chuan lalpa tin min le len sak le ta o yawe ne na lom thu fil ula a ming lam ru nam te zinga chuan a thil ti te chu hriat ti ro a ming thiang lim chu chuang ro lalpa zong tu da thin lung chu hlim ro se o a ming thiang lim chu chuang ro a ti dai mai ni chu bible chuan chu wan chu za pui tur ni lova lam hre tur po ni lova puan dar tur ni chu chuan om tak ro pui taka pathian mingi puan je tur alo ni chu zoela bung bi chang samthum pasaria chang samthum pahnia chuan tin heti hi ani anga hun nung thil asoi ni zol nei zoela hian tu po lalpa ming lama piang chu chan hi man niam ati yawe ming lama piang chu chan hi man niam ati o pathian minga hian chan dam na omani chu apoi mo khop mai chan chin thwa zo wana ziak bung som pasari chang som ni panga chonga ni ruwa chuan pathian fapa lalia suwa khan o kapa fel tak khovel zongin an thelo chia ke ero chuan ka hriat che kha heng ho po hian nangin ke mitir ti an hriat kha tin an ne na I ming ka hriat tira ati ka hriat tir le fawang nangin ke mi mangai na kha an mania oma ke po an mania kom theina turin atia ati pathian fapa lalia suwa me po khan he khovel a rong a bol lai khan mi te ne na I ming ka hriat tir thin ka hriat tir le fawang ati nei chu pathian fapa me po khan pa ming kha chuanga a hlim puya anun puya chu tiang chuan chan him na chan dam na omani ti a tha chiang ani chu wang chuan pathian ming thiang hlim pa ming fapa ming thiang lim hi za pui tur alo ni reng lo chuan tur alo ni zok ti kha kan fiat poi moni le tuna khai khom na lo nei ta ila ama sabera chuan pa pathian ming chungnung beram ming chu yawe ani kan mi zo trong bible pa pathian minga Jehovah ti te za ti te lalpa ti te le lim saka he hi pathian minga ni lo ani ti hi kan fiat apoi mo tin dang le chuan pathian fa paming thiang nim chu Yeshua ani na chu Mesia fiat thi ani tin pathian te minga hian Yahweh le Yeshua minga hian damna a oma thil ti theina a oma chan damna te po a oma ni ti hi kan fiat angai ni tin lalpa ti le pathian ti minga ni lo kan ti to kha van mi te sakhi le mi te ti dang lam rual ani lo pathian ming lam tu te chu hun hunga fiat an ni don lalpa na thu mal som lo se